Oh what a chick good nice Lal Davida a lo chawl ta a la thi lo a amaherawh chu ral beihna te pawh kal an phal tawh lo va a lu hai thin a va Samuela bu hnihna Samuela bu kha a lo tawp ta a ni. Samuela bu dawt chiah khan Lalte bu a rawn intan a, Lalte bu intannaah chuan Davida chu a lo upa tawh hle a, a intia. Amaherawh chu kan chhiar chhoh zel chuanin Solomona chanchin te, Solomona fate chanchin te kha a rawn awm chho dawn ta. Lalte zawh vek hnuah khan Chronicles a rawn intan ang a, Chronicles ah Davida chanchin a rawn inziak leh dawn ta. Chuvang chuan a indawt dan a buai loh nan Samuela bu zawhah kan zo tawh a, Chronicles pakhatna ah kan lut ang a, video pakhatah zawh kan tum ang a chhan chu a ngai a tam a. Chronicles pakhatna zawhah Lalte ah kan lut ang a. Lalte pakhatna zawhah Chronicles pahnihna kan lut leh ang a ka rawn sawi. Ih hei a chart ka rawn ti lang a awmzia berah chuan hei a chung ber ami hi BC BC kan tih chuanin Isua Krista pian hma kum ho kha BC an tia a let zawngin an chhiar thin a ni. BC za chu Isua hun hma kum za BC zahnih kan tih chuan a hma kum zahnih chuvang chuan a a BC kha a tam poh leh a hman lai tih a nih chu BC sing khat phei chu rei tawh viau ang AD erawh chu Isua hun hnu hnu lam tuna kan hun kan kum hman mek hi Isua thih hnu kum sanghnih 25 a ni ta. Heng Davida te chanchin hi BC 1107 chho vel kha a ni ta, Isua pian hma BC 1000 vel tih a ni, kum 1000 vel tihna a nih chu. Chu chu Samuela pakhatna kha a ni a. Chumi tho chu chang bung 31 vel chho kha Chronicles pakhatna bung sawm nen khan a inang ta. Chuan Samuela pahnihna khan an lut a, Chronicles pakhatna bung 11 atanga 19. Lalteah kan lut a, Solomona rawn lal tan a, Chronicles pahnihna khami bawk kha rawn awm leh a. Chuan Lalte pahnihna khan an lut leh a, Chronicles pahnihna chawhnu lam kha rawn ni leh ta a ni. Hei mi chart hi kan en chuanin a chhiar dan tur leh a indawt dan kha hriatthiam awl mai thei a. Tin, Chronicles bu hi umm bu pakhat a nia hei Chronicles pakhatna pahnihna kan neih hi a nihna takah chuan bu inzawm a nia mahse hemi vang hian he a indawt dan buai deuh reuh buai chu ni chiah lova amaherawh chu thil inang mi pahnih an zia vangin tiang hian an phel ta a ni maw tin ih Septuagint Greek ho Bible ah chuanin he Chronicles bu hi things omitted an tia ziah hmaih tiang deuhin an rawn belh ta a ni a hma pawn kan sawi tawh kha ih Samuela bu te Lal te bu te hi chu a history ang deuh an chanchin a ni ta Chronicles hi chu a minute bu ang deuh a ni zawk mah a chuvang chuan a boring na lai a tam a ni a boring em em a zep lo va chuanin hming hlir hming hlir eh amaherawh chu Juda Juda ho tan khan a pawimawh mai bakah kan han en let hian e heti zo zai hi chu phuah chawp a ni thei lo tih kha hei mi mawl mit atang chuan kan kan en anga a chiang ve a ni aw a phuah chawp a ni thei lo hrim hrim tin Davida te Solomona te hun hnu lam daih Israel fate sala an tana an rawn let leh hnu a ziak a ni a, Ezra ziah nia an ngai bawk a ni. Ih a eng nge niang a tawngkam vel atang hianin. Tin hei thuthlung hlui kan han zir chho a, Adama leh Evi te thlah te zel kan han chhui chho va, Nova, Abrahama, Jakoba te, Josefa te, Mosia te heng eng lo va. Ani chuanin hnam dang zawng zawng kha khawi atang nge an lo kal tih te zawhna te pawh kha a awm mai thei a, chu chu Chronicles buah hianin eng emaw chen chu kan hmu bawk a ni. What a nice. Tin, hming a tam em avangin naute hming phuah duh sa duh tan pawn Bible a hming zawn nan a thain ka hria. Hming mawi tak tak te mawi vak lo te pawh a tam a. A tirah Chronicles kan han lut chiah a Adama hming a rawn lang ta a ni. Adama thlah te atang khanin a ziaktu hianin tun dinhmun kan ti dawn nge maw an hun lai dinhmun kha engtin nge an lo thlen chip chiar thei ang berin a rawn chhui ta a ni. Adama chuan fate a nei a, Kaina leh Abela chu ih chhui an ni lova, Setha Adama fapa atangin an chhui a, rawn chho zel a Enosha, Kenana, Enoka. Methusela, Nova, Nova atang khan a rawn pawimawh ta a ni. A bak zawng an thi a, Nova kha Pathianin a chhan dam a, Nova fapa pathum te atang khanin khawvel mihring zawng zawng hi an rawn chhuak a ni tih kha a ziah tum ve pakhat chu a ni ta. Nova chuan fapa pathum a nei a, Jafetha, Hama leh Shema an ni a, pakhat te tein kan en ang aw, heng vai ho te hi atang an rawn chhuak an ti mai thei a. Jafetha Chuan Europe kan tih hi sap ho te leh North Asia ih Russian ho te, Denmark, Ukrainian ho te pawh a ni ang aw, Denmark chu Europe khang ho thlah tu kha a ni e an tia. Jafeta fate a thlah te hming hi a rawn ziak a, Javana tih a awm a, Javana chuan Greek mite a thlah a. Greek mite atang khan Philistia mi a rawn chhuak a ni, Crete thliar kar atang a rawn lut an ni ta a. Gomera a thlah, Jafet a thlah Gomera atang chuan ah Cimmerians an tih an rawn chhuak a ni an ti leh a. Madaia tih thla a nei bawk a, Madaia atang chuanin Median ho, Persian kan tih tuna khi Iran ho te khi maw, Iran ah Muslim ho khi, khi khi an rawn chhuak e an ti a. Tubala a awm a, Tubala atang chuan Turkish ho, Kittima, Cyprus, tih ang reng te a ni. Kha kha a fapa pakhat Jafeta tah hian Israel fate an la lang lo a ni aw. Jafeta kan dah hrang phawt ang. Tichuan Hama a awm leh ta, a fapa pahnihna Hama atang hianin African mi kan tih te, tin khawchhak hla leh zual, Far East an ti thin ta, chung chu hei Chinese kan tih te, Japanese kan tih te, keini pawh hi kan tel mai thei he Hama thlah hianin. Ah Israel thlah anga inchhui tan chuan hnialna tur tam tak a awm ang a, amaherawhchu hei ka ngaihdan hei ka pawm zawng a ni tih lampang pawh kha a ni lo a, a tlangpui a enduring word vela an lo chhui dan maw commentary a awm dan a ni ta. Africa hei Negro ho kan tih mai te khang te ho thlah tu kha a ni a, tin Hama thlah te zingah Kush a tih a awm a. Kush-a chuan Nimrod-a a hring a, Nimrod-a chu Babulon ho kan tih te kha an ni ta a ni. Ih nakin a rawn pawimawh tur leia mi chakhuai sen lo awm tan na en tih a ni Nimrod-a kha. Tichuan khung Ethiopia kan tih te khu pawimawh em em chung te pawh chu Kush-a thlah. Mi thenkhat chuanin Ethiopia khuanin Pathian bawm a awm mek an ti a, tuman an la chian lo va. Tichuan pawimawh deuh chu Josepha te kha tikhanin umm Abraham-a thlah te chho zel kha an nia, engtin nge Aigupta mite khan an lo awm leh thut kan tih chuan Hama thlah te zingah Mizraim a tih a awm a, chu chu Aigupta ho thlah tu a ni. Tichuan Hama thlah ah hianin Kanana tih a awm bawk a, Kanana chu Kanan ho thlah tu Jebus ho kan tih Jerusalem a lo awm hmasa te, an chheh vela hnam Amor kan tih ang te pawh kha Hama thlah hian nia, tin Kalushima phei chu chiang takin Philistia ho thlah tu pa a ni bawk a ni. Pawimawh khawp mai chu a fapa pahnihna a ni ta, a pathumna chu Shema a nia, Shema hi ahh an chhui deuh ber chu a ni ta. Shema atang chuan Asura a rawn chhuak a, Asurian ho kan tih te maw, Asuria mi te nakinah ahh Israel ho fate rawn ti duh dah tur ho te, tin Arama Suria ho thlah tupa Arpaksata, Arpaksata atang hianin Abrahama kha a rawn chhuak ta a ni. Tin Usa tih te pawh an awm a, Usa khan khua din a, Us khua, Us khuaah chuan tunge awm thin? Joba. Aw a inzawm vel vek mai lo maw. Tichuanin Pelega tih te a awm a, Sama thlah hian a dam laiin lei hi thena a awm avangin a intia Babel hi in sak laia an puipa te zing a mi kha a ni. Chuan Arpaksat a bik kha kan kan chhui dawn ta a, Sema atangin Arpaksat a rawn chhuak a, Arpaksat atangin Abrahama, Abraham atangin Isaka, Hebrai ho an rawn chhuak ta a ni. Ahh Isaka chu Israel ho pa a ni a. Tichuanin Abrahama khan fa dang a nei a, a hmei lakah Ishmaela an ti a, Ishmaela chu Arab ho thlah tu heng Muslim ho hi kan ti thin a, mahse Muslim hi sakhaw eh hlun lutuk a ni lo a, Christ Isua pian hnu kum zaruk hnu vel daih a rawn chhuak a ni ta. Kha khami hma khanin Arab ho an ti mai ta. Eh Pathian pawn hma la sawm ve a ni tih Bible ah pawh kan hmuh maw khung Arab ho khu chu an hausak em khu. Tichuanin Isaka atang khan Ishmaela kha chu kan chhui dawn lo ta. Ishmaela atang kha ah Isaka atang khanin Jakoba a rawn chhuak a. Jakoba atangin Juda hnam ah Israel hnam 12. Chuan Jakoba khan phirpui a nei a, Esauva. Esauva chuan Edom ho a thlah a. Edomah pawh khanin lal hausa tam tak an awm a, Israel hnuai kha maw Edom. Tichuan Jakoba atang khanin Davida te an rawn chhuak ta a ni, Juda ho. Davida leh a unau te, a fate hming te a rawn ziak vek a, tawi zawngin a hming tin mai kha a rawn ziak mai a ni, in chhiar chuan in hria ang. Solomon-a thlah te tin hetah ahh Mosia nau kan ti dawn nge Kalep-a thlah te tih ang reng te pawh kha a rawn ziak chhuak vek mai a, heta thuthlung hluia an chanchin vel kan lo chhiar tak kan lo chhiar puat puat ka ti dawn nge maw hei chanchin ang deuh kan lo chhiar kha tunah chuan chip chiar takin chumi chu khami chu hemi a pa a fapa tih ang khanin a minute kan tih chhiat na chhan te pawh a nia. Tichuan Davida chanchin Samuela kan hmuh Samuela bu kan hmuh kha a rawn inziak nawn ta a ni. A inziak nawn kan ti tak na a lehkhabu hrang a nia Chronicles chu. Bible kan lo neih takah hianin a inziak nawn kan ti mai chu a ni maw. Samuela khan Davida chanchin a lo ziak ve a, Jehoshaphat-a ten tunah Chronicles Ezra hian Davida chanchin a lo ziak ve a a ni mai a maw. Kan lo dah khawm tak avang khan inziak nawn kan ti a. Eh thuthlung bawm an lak leh thu te Davidan eh hla hruaitu tur a ruat te hla satu a a safa tih ang reng te tichuanin Saul-a leh Jonathan-a thlah te ho te Benjamin thlah te tin Saltang rawn kir leh ho te hming te kha a awm a ni chuvang chuan a hnu daih a ziah a ni a chuanin Davida hun lai hrileng chhiarpui an neih dan te Davida sipai te an hotu te tih te kha a rawn ziak ta a ni. Mahse bung mahse kan ti dawn nge bung 22 atang khan Davida chanchin kha a rawn inziak tan leh ta a ni. Hei erawh hi chu a hun tawp lampang tak tak a ni tawh a. Hebron a lal tan tirh khan kum 30 vel a ni e an ti a. A lal hun chhung zawng kha kum 40 a nia. Chuvang chuan hemi Chronicles tawp lamah hi chuanin Davida hi kum 70 tal a ni tawh tihna a ni ang a. umm Solomon-a kha a la naupang deuh a ni. Tin ka ziak chhinchhiah aw umm hei hi a boring in tih ngam chu ka hre lo amaherawh chu a pawimawh ve ang reng sia bible kan han zir a ka han zir a han ti la ka han sawi thin a khawvel hmun dangah te pawh khan thil dang kha a thleng ve a ni maw hei chu Pathian hnam thlan bik Isua rawn pianna tur. Chanchin chhandamna chanchin a ni ta. Mahse, hnam dang te pawh khan lo awm ve ta. Kanaan, Moab, Amor tih mai ni lo hetah ram hrang hrangah te pawh khanin chung chu ral atangin khawvel history kha tlem kan han chhui leh ang a. BC atang khan ti leh ang aw. BC sangli sangthum Isua pian hma kum sangli tun atanga kum sangruk vel kal ta tih na ngaih chu rei tawh khawp mai. Khang hun lai vel kha Nova te hun lai angah khanin an chhui ta, chu chu history ah chuan Bronze Age kan ti thin ta, dar kha an hmang thin a ni maw, thir pawh a la awm lo. Chung hun lai chuanin kut eh nge niang hawrawp kan tih te hi an an lo an lo siam chhuak a, cuneiform lungah hlumah te eh thu an ziak a. Chung hun lai chuanin hnam changkang khan rawn chhuak tan ta civilization kan tih kha Sumer ho Mesopotamia kan tih te tin khang hun lai lar em em Bible ah pawh lar em em hnam changkang pakhat chu Egyptian Aigupta ho kan tih kha a ni ta. Tin Crete ah pawh khanin Philistia ho an lawm tawh a ni. Tin khang hun lai vek khan hetah eh Nova fate thenkhat kha khawchhak hla lam zawkah an pem zel a nih chuan Mongolian kan tih deuh pawh kha an lo awm tan ti tih tawh a ni hei a tribal ang deuh khan tin ih India ram sikulah kan zir kan zir thin chu khang hun lai vel khan Indus Valley Civilization kan tih Harappan culture te kha a rawn awm tan deuh tawh a ni Nova hnu khan maw a fate an awm darh takah khan tichuan BC 2500 velah khanin Hnam changkang hrang hrang a rawn chhuak a, Assuria kan tih te tin kha Aigupta kan tih te pawh khan an pyramid te pawh khan an lo sa tan tawh a ni maithei a. Mihring kha an lo ahh inbengbel chho ve zel a, Amor hnam an awm tawh a, Babulon pawh an awm tawh a, Aigupta pheiah Aigupta ramah phei chuanin tawlai lir an hmu chhuak tawh a. India ram vel sawi dawn chuan Vedic Age kan tih maw? Rig Veda, Atharva Veda, Sama Veda tih vel rawn chhuah hun an hmanlai tak tak hun kha a rawn nia. China ramah Shang Dynasty kan tih pawh kha a rawn awm tan ta a ni. Boring lo ti suh aw, hei a rawn insuih chho leh dawn ni. A nih loh chuanin Davida chanchin ngar ngar te kan en a, ram dangah pawh thil a thleng ve a ni tih kha kha ka rawn sawi duh. Chu a ni ta. Tichuanin Abrahama atangin Isaka, Jakoba, Josepha te an rawn chhuak a, Josepha te hun lai khan Aigupta ram kha changkang em em a, chutih rual chuanin Indus Valley Civilization kan tih India rama Harappa kha eh a tla hniam lam kha a rawn ni chho leh ta, a rawn ni thla leh ta. Aigupta ramah salah an awm ta a ni, Israel fate kha Fourteenth Dynasty lalram sawmpalina an tia. Chumi zawh chuan Exodus kan tih kha BC sang leh zali leh sawmli velah Mosian Israel fate Aigupta ram atangin a hruai chhuak a, eh Jordan lui an kan a, kum sawmli hnu velah Jericho kulh an la a. Kha mi sang leh BC sang leh zali za sang leh zathum inkar vel kha roreltu te hun lai Ehuda te Debori te hun lai Samsona te hun lai kha a ni ta a. BC sang leh za hei a tlem telh telh BC tih kha chhan chu Isua pian a rawn hnai telh telh a ni maw. Sang leh za velah chuan Samuela, zawlnei Samuela a rawn chhuak a. BC 1073 an ti an zir chip chir tawh khawp mai tah hi chuan a hma chuan 2000 3000 te an ti mai mai a tunah chuan 1073 ah Sawla lal a rawn ni eh rawn lut tan ta 1024 ah Davidan Goliatha that a rawn ti a ni chat chat dawn lo ti kha chu chiang ama erawh chu a chi a hma ai thlawt chuanin a chiang tawh a heng hun lai hianin USA kan tih ah khuanin Mayan kan tih ho Apocalypto a khan hnam mawh lo te pawh kha an rawn awm tan tawh a ni tin South America Indians kan tih ho kha maw khung eng nge eng Brazilian kan tih ho te tin Africa Ethiopia ho te pawh kha an lo awm tawh viau a ni BC 1000 ah Davida chu Israel lal a rawn ni ta. Isua pian hma kum 1000 a la a la rei khawp mai tawh. Tichuanin Absaloma hela a thi a, Davida Jerusalem-ah a let a tih kan ti chiah a, Samuela bu kha a zo ta a. Iron Age, Iron Age kan tih thir hun kha a rawn chhuak ta a ni. Tun hma hemi hma zawng kha chuan hriam hrei leh khatiang an ral thuamah khan dar an hmang thin maw eng sen deuh kha. Mahse tun 1000 BC ah chuan thir kha an rawn chher thiam chho tan a. Chuvang chuan Assyrian kan tih ho pawh khan rawn chak chho ta em em a ni thir hmang thiam ho maw an fei luah te an ngun hnamah an khat daih ah te khan thir tak khan hmang ta a ni. Chu chu a la hmanlai khawp mai a hmanlai zia Chiang tur chuanin Rom kan tih pawh hi la awm lo tawp hei Rom Lalram kan tih hnuah hei a a boruak pawh kha la awm lo hrim hrim a tin khung England vel Anglo Saxon ho kan tih Viking tih eng a kha a la ri lo hrim hrim a ni heng hun lai chuanin hnam mawl tak tak te chuan la awm an awm mai thei khang ramah khan mahse Lalram civilization han tih tur kha a la chhuak lo. Chumi khawvelah chuanin Lal Davida te ho chanchin khan chhui ta a ni a. Kei ka tui zawng a nih hian ka ti leh vak zel. Umm Chronicles bung 22 na Davida chu kum 70 vel a ni a. Temple khan nei an la nei lo va, Pathian kha biak buk ah puanin ah an be mai thin kha a nia. Davida khan sak a tum a, amaherawh chu Pathianin a rem ti lo a, i fapa in a sa ang a tia. Solomon-a nasa dawn. Amaherawh chu Davida khanin a sak tih loh zawng kha chu a tum vek a ni tih hi kan ngaihtuah ngai em? A ngaihtuah vek hei a a lo duan chhuak vek a ni. Temple sakna tur a puah chah a ti a, a hmun a temple sakna tur hmun kha a ruat phawt a chu chu a upat hnu lama hri a rawn leng vak a. Vantirh koin hetia a khan daih a lo lek nge ka hre lo a, an hmuhna hmun a rona hruih kan tih kha Moria tlang Kalvari tlangah khanin temple kan sawi dawn Kalvari tlang tih kha la awm lo a, a tlang kha chu a awm tawh mahse ih khami hmun Moria tlang Abraham-a Isaka hlana tumna a hlanna te pawh kan ti thei ang chu hemi tlangah hianin temple chu sak tur a ni e a tia a lo duan lawk vek a lung chher tu te lung a chher lawk tir a ni Solomon-a temple an sak dan kha pui lutuk a chip chiar in nakinah kan la sawi ang a a remin an rem a an va vuah khawm tawp engkim a part zawng zawng kha an chher lawk vek a Davida hun lai hian kawngkhar kilhna tur a siam khawl a dar buk sen loh nen a kilhna ta part zawng zawng a kawpza zawng zawng a lo siam lawk tir vek a a thing tha mi Zidon leh Tura thing kan kan khaw thing Lebanon sidar thing an tih ho kha khang kha a chhan chu Davida te leh Tura lal Lebanon lal ho kha an inbe tha em em a. Tun hma pawn Davida in kha ka lo sak sak ang che a tih kha maw Hiraman sidar thing ngatin khang kha eh tam tak an thawn a. Davida Lal Davida chuanin ka fapa Solomon hi a la naupangin engmah la hre si lova a ti a la naupang hle aniang Solomon-a kha. Lalpa in sak tur chu ropui tak ram tina thang chhuak tur. a nih avangin ka lo buatsaih lawk ang e a ti a ni. A mitthla khan a hmu tawh a sak a sa chak ngawt ang amaherawh chu a theih lo a ni. A fapa Solomona chu ko a, Pathian in sa turin thu a pe a. Ka lo rilruk thin a amaherawh chu Pathianin thisen i chhuah hnem si a min ti a. Chu ai chuanin fapa i la nenga remna duh mi a ni ang, ka tan in a la sa, in a la sa ang a, ka fapa a ni ang a, a pa ka ni ang a ti a. Thisen chhuah hnem i ni si, i ni si a tih khan Davida khan thisen a chhuah hnem avangin temple kha a sa thei lo hrim hrim ni lovin temple Pathian temple min Pathian an biak theihna tur hmasa ber kan ti dawn nge maw keimahni sakhuaah chuan a nih avang khanin remna lal a hun lai indo pawh awm mang lo lal ina sak kha Pathianin a duh a chu chu Solomon-a kha a ni ta. Rorelna te Lalpan Mosia a pek kha i zawm chuan i hmui ngil zel ang. Mosia hun lai tang tawh a, a lo sawi kha Lal in la nei ang a, in la duh ang a. Hei, han sawi leh thiam tiraw, aaa lo in zawm. Mosia te kha a hma thlir a va han thui tak zawl nei dik tak a ni. Lal in la nei ang a. Pathian, tuna kan dan maw, Pathianin dan min pek hi a chhuhna zan hian chhiar ang a hre hle tur a ni. A hriat, a zawm that chuan a hmui ngil ang tih kha Davida pawh khan a nunah khan an dai chho ve mawp mawp kha a nia. Tunah a fapa Solomona naupang hnenah khanin heng hi i zawm chuan i hmui ngil ang. Chuvang chuanin i bai hat tawp tur a ni. Davida pawh khan a hre chiang lo a, Pathian bawm te kha duh dan dan a lo sawn a, chet chhiat kha maw. A fapa hnenah chuan hlau suh la zam hek suh, Israel puipa te zawng zawng chu Solomona tanpui turin thu a pe a. Amah kha upat tawh em avang khanin puipa te zingah khan tlema la junior te ho hnenah khan Solomon hi nakinah la la rawn ning a, temple a sa dawn a, lo pui ang cheu, lo support ang cheu tiin thu a pe a. A sak dan zawng zawng a duan bakah khan a rawng an bawl dan tur pawh khan duang lawk vek hei kum 30 hnuah khawmpui kan thleng dawn a tiin a sar tur te musician tur te a lo ruat lawk vek a ni thawhlawm khawntu tur zawng zawng khan Lal Davida khan pakhatna Levia ho hnathawh tur a ti a kawt hung chhung leh pindan zawng zawng tih thianghlim te chhang hrang hrang buatsaih te. Tuk leh zana Pathian hian a lawm thusawi chawlhni kut thla thar a hal ral thil hlan tur te kha hming hmerin a ruat a ni. Pui teh mai a nia. Pahnihna puithiam hna Arona thlah te zingah Eleazar leh Ithamar thlah te tunah khan a la dam chu Zadoka kan tih te Abiathar te kha Ahimeleka te khan ni ta. Khang ho pawh kha then hrang vekah an tam em em a ni. Aw i sanga sang ruk vel an nia. Khang ho pawh kha an rawngbâwl dan tur leh Chumi niah chuan chumi chumi thlaah chuan chumi te thlah te chu an duty anga tih khan then hrang leh vek pathumna temple zai pawl Asafa Hemana Jeduthuna leh an fate pawh kha thla bi neiin zai hruai hun tur lo ruat sak leh vek a mi sangli vel an nia maw an rim lo phian mai thei a ka hre lo a ruat leh vek a palina temple vengtu Asher Mi sangli vel kawra thlah te kawng ka tina awm tur an ruat leh vek a hei a rap thlak lutuk a maw ropui em em dan hi engtin nge hei chu Pathianin thlarau thianghlim a hria nih loh chuanin engtin nge kum 23 hnua a sar tur chu pawh mi sangli zel ang kha engtin nge an ruat thei ang sum leh thil thianghlim dahna vawngtu te tih zawng zawng kha a ruat a pangana sipai leh sorkar hnathawk A chhan chu anmahniah chuan sakhua leh sorkar kha hrang lo thil pakhat ang a ni a. Thla tin an inthlak dan tur kha tikhanin pawl tin kha a siam ta. Tichuan temple sak dan tur kha Solomon-a kha han hrilh viau dawnin a la naupan avang khanin Davida khanin mite pawh ruai ang chu a drawing an ziak chhuak vek a. Blueprint kan tih kha maw hei architect in an ziah ang chi kha a lem ziak zawng zawng a pe a a han kim mai mai khawp a dawhkan dahna tur maw khawnvar dahna tur te engkim mai kha a ni tawp mai a ni chumi chu chutiang a sei chu ania nga chutah chuan cherub lem a awm ang a pomegranate lem tih te a inziak chhuak vek a drawing kha a pe a chu mai ni nang. Nakinah Asher ho an rawn awm ang a, puithiam kawngkhar vengtute an dinna tur thleng khanin ziak khanin a pe a. Chuta sawi chu hei hi ropui lutuk a Davida hian tih dan tur rem a ruat sa Lalpan ama kut ngeia a ziak ang kha a ni. A nih a ngai a ni. Mihring eng committee in nge khami kha ngaihtuah chhuak thei ang aw? Pathianin a hrilh a, a ziak chhuak a ni Davida khanin. Ama kut nge ziak a nih loh pawn a ziah tir a ni. Tichuanin a hmun tur a ruat tawh a, temple sakna tur a ram te pawh kha a lei tawh a ni maw? E Arona hrui kha, Arona khan nei mai rawh a thlawnin a ti a mahse insengso lovin ka ti lovang a ti a, a lei a. Chuanin a chak te pawh thing a la vek tawh a, a kawng kalh englo zawng zawng a kawpza zawng zawng a lo lei lawk kilhna zawng zawng nen a staff tura hnathawk tu tura ruai vek ta hming hmerin an chung mite thlah te ho chu aniang tin a ruat vek a hnathawk tu tur te lungchher tu tur te pawh tichuanin ih Rangka chak leh khatiang kha a ngaihnem avang khanin thawhlawm a khawn bawk a ni. Finance campaign a nei a Davida khan. Lalpa tana lawm tak pe phal tu nge awm an ti mai chu. Rangka chak talent sang nga, tangkaraw talent sing khat, dar talent sing khat sang riat, thir talent nuai khat, rilru hmun khat pua lawm takin Lalpa an pek avangin a lawm em em a, hlimna men lovin Davida chu a hlim a ni. Heng hi tunlai sum chuanin tia sawi pawh kha awmzia awm tak tak lo a inflation vangin amaherawh chu a daih thawk khat a ni. Temple sakna tur kha Davida khanin a sa lo chauh kan tih kha. Kha kha ni mai a Chronicles pakhatna chu chipchiar taka inchhiar peih chuan ngaihnawmin ti phian mai thei a, a bore en mai hi chuan a boring em em a. Davida chu Hebron-ah kum sarih lal a, Jerusalem-ah kum 33. Chu chu a lal hun kha a lo tawp ta a. Davida chanchin he Chronicle ziaktu hian Samuela buah te pawh awm a, a ti a. Nathanaela buah te, Gata buah te pawh awm a inti a. Vanduai thlak takin Zawlnei Nathaela leh Gata Zawlnei Gata lehkhabu ziak hi kan nei lo a ni, an hmu zo tawh lo a. Tikhan han awm leh phei sen chuan maw khai tikhan Chronicles part kan zo va. A leh pekah Lalte kan lut ang a, Davida'n Solomona hnenah lalna a hlan dawn a ni. Amarawh chu chuti lutuk a awlsam chu ni dawn lo va, lal nih ve tum fa dang te pawh kha la nei ve leh zel a, hmanah a thil tihsual rah kha la tel zo lo nge ni ka hre lo a. Anyway, thank you very very nice or speaking with me. A boring em chu ka hre lo a. Eh tun tum video chu ama erawh chu a pawimawh ka ti vangin lo ngaithla hram hram ula. A lehpek atang chuan a in vit leh nuaih nuaih tawh dawn a ni. Thank you very good.